ole tuna chuan mahni motor mahni lir thei document fel lo raw text big kan thlir anga a voi khatna tur video tiang video hi kan voi ni ani to ma se a hmasa ka siam ha learner license siam na ha ka tong te lo fiat tok lawa e chi thatle poka tum zinga ma sela boina ne ne wani na te an lo boi ve a chuan kan siam na le theilo na kina pon siam le ngai turangai la kan damani chuan tu na big chuan road taxi pek da na ti ka pek ang tungai ka ti rang office ka langa yam ti te kan thelo mai the a ngai kher lawani mani phone a tanga ol sam taka minute ni khat la zo thai dan karon thlon chawani chuanin channel te khoi tak mi lo subscribe ula video to pe mi lo like ula mi lo share sak ve ula in thian te mamawh tak tak na khanin min lo share sak ve turin ka ngen tak me chawani dora te le ati thei te kan tin poisa tam tak tak choyanga thina chuwang chuan mani in ol sam tak ati thei dan kan zong don ni masabara chuan hai chrome hi ka hmanga ka ju chrome a hian kan lu tonga chuan hai search na hian transport dot hai cái chỗ chúng bật hiệu to sa transport.mizoram.gov.in hay hi in zonga in lu tang video ti save ka tum lem lo chuwang chuan in ka tong te zoi ni chuan in lo playback le anga volume da point lo ti ring da wanga chuan chemit en to chung pole ti thim lewin om chuan in phone number da pokan danga chuan claim choi ve in khoti sakon chawani chuan hai transport department government of Mizoram ti website an luta chuan kan ti tumber chu road tax pack angai wangin hai transport department government of Mizoram ti pia in thai phe patum an lutang chuan home oma online service a hian kan lutang kan ti tum tak big chuan online service a kan luta hai thil pathum thil pali tutorial ten en pali ang ani chu khomta chuan kan ti tum ha road tax pack ani wangin motor vehicle related ta kan lutang chuan hi lo lang ta I accept to have read the private policy ti kang as select RTO hi in motor document amna MZ01 ke chunia izol DTO click and proceed chuan lai hai thil thong lo jing la hai proceed la ka share vek pe to ro ju ka share to wangin chuan ta hen la lu la ta hai tam mai ownership transfer te chuan address la te fitness renewal level tam mai chuan ke ni chu road tax bi ka achung bera pay your tax hai ta hen kan lut la chuan ta hen ran luta kan motor number kan chuang motor number kan chuwa chuan chassis number lo ngai ta ni chassis number hi in smart car ta han a omani in smart car ta han chassis number ti oma haya a top lam number panga anga ni keima bi ka chuan han verify detail kan lut lang net chiang chi long mani chuan hai OTP thlanna tur using mobile OTP akaluta ke chuan hai online application not tax submit an met lang chuan ke chu hi ke mani lo ka ti wangin angai lawa hai sang ni sum thum pa thlawm ta chuan hei lo lang ta ni ti chuan hei lai ka khoi lai sin punga MV tax bula select om ta ni kumnga kumsom panga ti thei ta kumsom panga in ti du chuan aman po tau de ta ni
sang thum zaruk som nga pakhat ania kum som kan an chin lang kum som chuan sang ni zanga som nga paruk ania kum nga kan lu lang kha kha indu zat kum kha inte mang sang kha za thum som thum pakwa kum nga hian ka jung ka ti wangin kum nga sang kha za thum som thum pakwa ta chuan hai payment in munga ta hian payment a hian in lo lang ka ti to ka choi do lawang chuma neta wat se fe zan in hi neta chero le me han payment a han me ta chuan payment a han me ta nga chuan Google Pay te mang khanin a pay thei ta ni ti chuanin a zo ang chuan ni to mai chuan hei hi vahana alang em ti chu vahana alang ngal ti ani darkar khat pot lang lawa kai po vahana alang ngal ti chuan i tangkai pui ve ni chuan khong itakin min of subscribe sak vele la kan tinon lenga like le share le khai chin te mo turte ena te khanin min of share sak ve bok la kan duwa chuan hetiang lampang chi thil sang internet lama tanga ti thai te phone chi sang mamawh le du zawng hriat du zawng hriat chak zawng pui theina chau kan ni chuan comment lama tin lo soi venga kan thiam le kan thei ang tokin kan lo ti ve thin do ani zawain mong tha choi tui mu tui vek ule ka lo me